Vawiin chawhnu khan Home Minister Pu K.Sapdanga le I&PR Minister Pu B Lalchhanzova te chuan Home Minister Office Chamber a kumsang sumhni paruk Republic Day lawmna inkhawma chanchinbumite lungawilohna te bawhzuiin Republic Day Organising Department zinga mawhphurhna pawimawh deuh latute Aizawl Deputy Commissioner Office State Protocol Office le Directorate of Information and Public Relations hotute enclosure he hunah hian IPRP&S Secretary Pibetsi Zothan Parisai lo Aizawl Bawrhsap Er Pu State Protocol Officer Pu Malsawmsanga te DIPR Joint Director Pani Mina Zoliani Joute le Pu Malsawmsanga DIPR Deputy Director Pu te antil ani Home Minister Pu K.Sapdanga chuan Republic Day lawmna inkhawm le Governors at Home chungchanga chanchinbumite lungawilohna le harsatna an nei chu poyati thu soin he thil thleng chungchanga ngai to ngai le ennon ngai te soiho pawimawh wanga inkhawma man ni thu soya hun local le zel tura felfai zoka ruaman nakal puyani theinan a huai hottu sarkar official tenen soiho pawimawh ti thuma asoi ani IPRP&S Minister Pu B Lalchhanzova chuan chanchinbumite chu sarkar hun pui le pawimawh ti phui sui tu le ti zaom tu an ni a hetianga ruaman na fumfe lawa wanga harsatna an tok chu poyati thu asoi I&PR Minister chuan chanchinbumite lungawilohna an hriat rualin official lam thu le hla hriat pawimawh tel ti soin a in chawtwa zawng ni lawa a zaizap zonga indor ton pawimawh ti soya thatle that in lom tona harsatna kan to kara ma kan son jok theina tur zon thiam pawimawh a thil tha zawk he kan thil tona tang hian alo chhuah kan be se ani atibok official lama tanga soi tur an nei te an soya Secretary Pibetsi Zothan Parisai lo chuan MJA shwai tu te le MJA member te nen po anin biak to thu te official lama tanga in siam that ngai lai te po a thu te soya MJA te po sarkarin an lungawilohna te angai thutaka chutiang bokin MJA lamte chu mipuitling le khohoi zawan ni anga malam pana ramta na theitop chhuah turina cha bok ti asoi ani Aizawl Bawrhsap Engineer Pu Yapoin chanchinbumite lungawilohna lo thleng chu poyati thu soin an mani lampo an in chui let na sa a an naute zinga inzil ngai le in shilfia ngai te po ma an lak to thu soya atul angzela malakani tur thu le tun hnuwa chuan uluk le film khur zoka ma an lak to tur thu asoi Vawiin thut khawma hian in po tlang taka soiho na nei ani a Aizawl DC kai shwaina hnuaya Protocol Office le Directorate of Information and Public Relations ten hun remchang masabera MJA shwai tu te koma in po tlang taka soiho na nei tha anti a Republic Day le Independence Day ya media enclosure siam zia to nise antiboka somna sem chhuwa chungchanga po film khur le zwala kalpui nise antibok Aizawl Republic Day lawmna chungchanga hian MJA Mizoram Journalist Association chuan January ni somhni paruk sang ni somhni paruk khan thu chhuah siamin India ram ni pawimawh Republic Day le Independence Day ya sarkar thunei tu ten press meet te pawimawh na hria in du sak takin kumtam tak chung chu press meet te tan thutna bik press enclosures asiam sak thin thu an soya heti lai hian kumina ero chuan lammual Aizawl Republic Day lawmna a press enclosure siamani lo ti Aizawl DC office officer te hne na tanga an hriat thu le a hmuna finfia ani thu soin Republic Day ngai pawimawh press mi kalten thutna remchang tha an nei tak lo thu an soya Republic Day lawmdan tur relna MJA IO antela Andu dan le kumma salama harsatna an lo to te chiang taka soi chhuah ani chunga thutna bik press enclosure / gallery siamani lo chu poyanti thu an soi MJA chuan hetiang hi thilom dan ani awangin Republic Day lawmna teltuma lammualakal press meet te chu an hole tak thu soin hetianga kal angai ta chu poyanti tak set ti an soya Kumina Republic Day lawmna le Governors at Home tel tura somna in pek dana po thil fello
thil ni dan phung ni lo a om nual ti suin hei pawh hi a zia lo an ti hle ti an soya heng harsat na hrang te hi tu hnuah chuan thleng tawh lo se an duh tak zet ti suin National Day, Republic Day le Independence lawmna renga press enclosure gallery siam zel turin sarkar a mawhphurhtu te an ngen ti an soi bawk ani heti lai hian Congress thalai MPYCC chuan Republic Day voiceomsari pasari na lawmna pui ber lammuala neya thuthar the dartu te thutna siam ani lo le somna molmang takpe kan ni chu an zawmna le pawimawhna palzutna an ngai thu Vawiin January ni somni pariat hian thu chhuah siamin an soya kalphung thara a thalo zawng a mel lungphun ani chu poyan ti thu an soi MPYCC chuan India ramni pawimawh Republic Day voiceomsari pasari na lawmna pui ber nei tura sarkar atanga Republic Day lawmna lammual le Governors at Home accredited journalist te somna an pek dana thil fel tok lo a om chu poyan ti tak zet thu an soya mipui hne na thuthar the dartu te thutna siam ani lo le somna molmang takpe kan ni chu an zawmna le pawimawhna palzutna an ngai thu suin kumtam tak nuwa hetiang hun pawimawh a voi khat thlen ani thu le kalphung thara a thalo zawng a mel lungphun ani chu poyan ti thu an soya social media lama press meet bawhzuiin le demna hmuh tur a awm chu thil thalo takani ti hria a ti tawh lo turin ZPM sarkar an ngen thu an soi MPYCC chuan ZPM sarkara thuthar the dartu te balzutna chu a voi khat thlenna ani lo ni in an soya nikum October ni som pathum khan Sir Chief MJA Silver Jubilee Programme Chief Minister Pu chu bial tu MLA ani na angin som ani a hemi thum hian pulal du chuan district danga kal MJA shwai tu te an hming alam vek lain Mizoram pum huapa MJA president le an program man chan ber pusi lalrambuat saya chu a address mai lui to bok ni suin Pulal muan puya punte advisor to Chief Minister Pu in ZPM party chung inkhawma moilo tak le diklo takin MJA te chu anin thlan na atana sarkara poisa deal thin angin alo soi to ni in an soya MJA chuan pulal muan puya punte hi Aizawl Press Club a lenga somin MJA in chutiang anti ngai lo thu an shil ni suin ama pulal muan puya punte pu in ati swalani tia MJA office a ngaidam alo dil to thu an soya hetiang ani laya Chief Minister in MJA President Ming alam ridu lo le India ramni pawimawh a thuthar the dartu te pawimawhna palzut zonga ruahmanna an siam chu Mizoram tan mawhphurhna na satakani thu an soi Congress thalai chuan thuthar the dartu journalist chu ram in rel bol na konga lungthu pathum anti zinga apalina the fourth estate pillar anti hial ramchangkanga pianga an ngai hlut ani ti sha in ZPM sarkar chuan Mizoram Journalist Association hne na thupha choi turin an ngen ti an soi bokani